YouTube channel lah lo subscribe bula cho ani magic zirna atrik tutorial ang karon da nga nang mani puna in lo zira in lo thiam ve thena na tutorial karon da nga in lo enanga in lo zir ve nga in lo thiam ve donia at magic lama tui mi tan khan chong ka channel lo subscribe bula in lo share bok donia link yo